Malsawmna daifim thlirtute in vain chibei ule. Tun tumah hian thil dang lam zirpui cheu ka duh a, chu chu enge tih chuan mihring kan nun hi engtiang nge nih tih hi kan zir dawn a ni. Kan dam chhung tawite nun hi. In inah khanin frigerator i nei a, laptop te i nei a, i lei ni ngei khan I battery pawh ni sela warranty an peng che, an pe ngei ang che. A chhan chu enge, a siamtute khan he kan thil siam hi an hman atanga thla chuti zat chu a nih loh pawn kum chuti zat chu ti emaw, thla ruk emaw, kum khat emaw, kum hnih emaw kha, kum nga emaw kha warranty an pe a ni. Anni ho kha enge a siam chhuaktute kha sap tawng haw leh lawk ila min hrethiam ula, Inventors an ni. Siam chhuaktu an ni a. Mahse chutianga siam chhuaktute aia sang zawk inventors ni lo, creator pawh hianin nang leh kei min siamtu hian chiang em emin he pa emaw he nu emaw hi ka siam anga ka siam zawh atang chiah hianin tiin warranty min pe ve nih chu. Inventor te ho pawhin a chuti zat, thla chuti zat, kum chuti zat an tih ang chiah khan Pathian pawh hian min siam sak ve a, kan nunah hian, i nunah khan mi hausa a dang chuang lo, mi rethei a dang chuang lo a, mi ngo, mi var a dang chuang lo a, mi hang a dang chuang lo a, kan vai mai khan he Creator siamtu ropui hian warranty min pe a ni, chumi thleng chu aw tih kha. Chu chu khawiah nge kan hmuh theih tih chuanin Lal Davida hnenah khan fiah em emin a sawi a ni. Fiah lutukin a sawi a, Psalm number 90 chang sawm kan en chuan ti hian kan hmu thei a ni. Kan dam chhung kum te chu kum 70 a ni a, a ti a nih chu. Pathianin a warranty min pek hi ringtute Kristian, Isua Krista ringtu, he kan Bible ngei mai ringtute kan vai mai hian warranty kan nei. Engzan nge? Kum 70 a ni. Kum 70 a ni. Chakna vangin kum 80 pawh a ni thei a, a ti Mizo Bible-ah chuan. Chu chu chakna vang chauh a warranty dik tak kha chu kum 70 a ni. Chiang deuhin tunah khan i kum engzat nge? Kum 20 pawh i lo ni thei a, naupang pawn ni thei a, malsawmna dai fim thlirtute hi chu a tam zawk hi chu teenage chung lam deuh vek an nih ka ring a. Kum 20, kum 30 te, 40 nih tawh chuan i hun za ve, i warranty za ve i hmang tih kha unau duh tak lo inhre tawp mai rawh. Ka inhre chiang em em mai a kei pawh hi. Chuvangin i warrant ka warranty hi keimah ka rawn sawi nga. Ka warranty hi ka hre chiang em em e kan Pathian thu do ngai lo chuan Lal Roding tunah hian kum 30 i hmang tawh a, kum 70 dam dawn a nih chuan i hun hi kum 40 chiah hun i nei tawh min ti a nih chu. Chu chu kum 40 dam tura ka warranty chhunga ka tan kha ngai a. Warranty ka neih chhung ngei mai a kha ka warranty min siam tuina min duan ang a, ka thawh kha a ngai a. Ka ke ina tih tur kha rinawm taka ka tih a ngai. Ka kut ina tih tur hi rinawm taka ka tih a ngai. Ka thluak a function min siam tuina a tih ang ngei a, ka thawh ngei kha a ngai a ni. Mahse vanduai thlak takin warranty a pe chung si a. Thil dang heng electronic siamtute pawhin ni se, lo chhe palh khawl thil lo chhe palh te awm thei, chung te pawh chu a awm thei. Mihringah pawh hian accident avanga boral ta te, tin kan duh vang ni hauh loh ruih theih thil avanga liam te, mual liam ta te hi tam tak an awm kan awm a ni. Chuvang chuan unau duh tak, tunah hian i warranty kha engtiang nge nih chiang takin i inhre ngei ang. Kei pawh hi ka inhre chiang em em mai a, hre chiang turin ka duh ve che ni. Rawngbawltu i ni em? Rawngbawltu i nih chuan i rawngbâwl hun kha engtikah nge i pension dawn, engtikah nge i retire dawn? I hre chiang lutuk. I thaw hun chhungah khan nasa takin thawk tawp mai rawh. Thawk tawp mai rawh. Buaina harsatna te pawi tawk thei e, a dik lutuk. Mahse, i warranty kha engtikah mawni chuan a zo dawn a ni. A zo chiang dawn a ni. Chuvang chuan valid kha kan nei tlem pawh a ni thei, kan la nei tam pawh a ni thei, thalai te hian kan nei tam bik a, bik takin thalai te hi i thawk sauh sauh teh ang u. Thenkhat kan nu leh kan pa te hi chuan kan hre vek ang a, Fa kan kan fate hian hemi in ah an awm ang a, he building ah an awm ang a, tichuan ka rawn tar deuh ang a, anni an rawn lian chho, an rawn thang chho zel ang a, an rawn thang chho zel ang a an tia, beiseina an nei zel a. Mahse mi tam zawk te hi a dik a dik a sawi chuan mi tam zawk te hian kum 70 warranty min pek hi hre loin kum 300 dam tur te khan building te emaw, ram te emaw kan duang ta teuh mai a, kan thihsan tho tho. Warranty min petu hian kum 300 tan min ti lo. Kei pawh hi ka chiang em em mai ni. Chuvang chuan kum za dam tur khan in ngai re re suh. Van neih thal takin kum 80 i dam a, kum 100 pawh i lo dam thei, kum 120 pawh i lo dam thei, i dam dawn lo ka tihna ni miah lo a nia aw. Mahse kum 70 chin kha chu warranty Pathianin nang aia hre zawk chatuan hmu tlang tu khianin fiah em emin min hrilh a, kum 70 chiah hun i nei. Chu kum 70 chhung i warranty hi hria la. Keini khawvela mi fing, scientist, mi tam tak te pawhin warranty an pek theih ang kha kan Pathian aia fing anmahni siamtu zawk hian warranty min pe chiang a ni tih hi lo chhinchhiah tawp mai rawh. Sumdawng mi ni em? Tuna ka sawi ang khan rawngbawltu i ni em? Zirtir i thawk em? Office i kal em? Inkhel mi i ni em? A zai mi te pawh i lo ni thei. Farmer lo hnathawk te pawh i ni thei, kut hnathawk mi pawh i ni thei. I warranty kha in hre tlat la. Tunah hianin kan warranty kan inhriat loh vangin ringtute hianin kan tih loh tur tam tak kan lo ti a, phur tam tak Kan ko ah hian kan nghat a, a pawi em em mai ni. Unau duh tak i warranty hi hre rawh. Kumin 2021 ah hianin kum kan a thar leh mai dawn, kan warranty kha a tlem leh dawn ni chu. 2021 a zo tep tawh, 2022 kum thar a rawn nih chuan kan warranty kha kum khatin a hniam leh ta nih chu. Chuvang chuan hun tha i la nei a ni. I warranty hi zo tep, ka warranty a kal mek, i warranty kal mek a, he kan warranty kal mek ah hian a over in ti lo ila, a tawk chiah turin Lalpa min pui la, chumi min pui chu ni pui tur chuan a hnenah dil tawp mai rawh. Jakob-a hnenah a sawi kha kan sawi nawn leh teng. Hau lo leh ui lo a petu chuan a pe mawlh ang che tih kha, kha finna kha dil a Lalpa ka warranty hi tunah hian keimah nge hi ka insawi duh, ka warranty hi tunah hian kum 40 vel ka la nei. He kum 40 chhung hianin ka economic ah pawh ni se, education ah pawh ni se, sumdawnna ah pawh, zirna lamah pawh ni se, rawngbawlna lamah pawh ni se, Engkim ka tihna ka kut kawih hnathawhna pawh ni se, ka sumzawnna pawh ni se, ka thil tihna engkim ah hian Lalpa kum 40 chhung hun ka la nei a. Hemi chhung hian warranty min pek hi ka hre chiang em em e, he ka taksa pawh hi vawng thianghlim tur ka ni tih hi ka inhre chiang a, lo inhre chiang ve la, i warranty neih kha lo inchhut ve rawh. Lalpan i warranty neih kha tha taka hmang turin he thuchah ngaithlatute in vaiin malsawm cheu rawh se.